tang shu chuan ti fu in ti setin pen drive chu a thian pa company thar design company a chuan kengin gur chuan a design sa chu ti danglam hlekin chumi ang tur deuh chuan a siam danglam tir ta a chu a thian pa company jimu company chuan in ti siak na a chu design chu an phau lang don nge nge ni shioning i thleng sil lai chu tang shu an ron kholin ole ka local nga le ti in shioning i chu konga a zutlan thlat a nga la tang shu chuan a kar hnung lam chu a han honga heng ho hi ka thil pek che ni hi awa hian la ro ati a kar hnunga chuan gift box chi hrang hrang alo om teuh mai shioning i chuan brother shu hetiang hi mirun pek teuh angai lo ania kan ina po da na po om to lo chuan hei hi gift card min pek kha nia ka pele tang che thil min pek reng kher angai lo ania ti in a pele ta a tang shu chuan heng zong zong ba ka hian idu apiang ka ti sakang che shioning kan company a po izir na po thei to pin ka puyang che ala ti sham shama shioning i chuan brother shu ka chungai that na zong zong a ka lo me ma se tu na ka tho na company a hian ka lung oi ani tu pu in kong zo lai kan nei veka ka kong zo me ki ka tan chuan a to ka ni ti in a hnar zela tang shu chuan shioning ngai to chiang ro kum rei tak kal ta khan van duai na sa tak kan tok du na kan kum rual puiten an tor zo lo tur nat na tuar dunin kan pui tling chho ta ni kha alu tuk te su gu chuan a pek thei chi ai tam ka pe zelang che min ring ro ka tu soi chu ka tinge yang ti in shioning i chu ange na adara chuan a vachela shioning i chuan a om mun son ngalin chu tiang lam chu ka ngai to man ri lo ke exam tur ngai to angai nen kalu san ri photang che ni danga kan la soi le don nya ti in chunga alu san ta da ya atu ka chuan in ti siak na a an design pho chuan na hun an mang don ta gu chuan a team te po camera de choi kara anon in zui lu chap chapa competition na tel song song chu backstage lama an thuloma competition an tran ta a gu chuan a team te po tuna team lut mek te dot che a hian an ron ko don thu shilin in ra ring to turin an ron shila an ma mi te an ron chuak che chu gu chuan a team te an ko chuak ve ta stage an va chuak chu an ma mi te design nen chuan an design submit chu atu mun che ani ti an shita mi pui te an phun murmura staff te chu an mang ang ta a manlin chuan she omati in a hoi chuak thanga mang tami alo mai an design chu an ruk sakani ti an in che thiam ngala ma se thu nei tu le mi pui lamin engtin nge an ngai ve ang le thu nei tu lam chuan an design in ang che chung changa chuan soitur an nei ang te soiturin an ron shil ta ngal boka gu chuan a chuan wangkai hne na chuan pen drive pe in he hi ilo tar lan tir don nya ti in staff te chuan thut na panin mang ang ru zetin an thu a gu chuan a chu stage a ding ta an hun an kho ralawanga ngai dam dil ma sate te in an design an submit vek to hnuwa an ril ru thlak danglam le in an design chu an ti danglam le thu aron soya chu design thar chu aron tlang zar ta zo kani chu design thara chuan an original design ti danglam hlek ani dan tele a chan te an design thar chu atun lai zok zia te soin tang shu chu thin rimin manlin lam hoin ameng pong zar to a manlin po shil hain azam ru hle a staff te chuan chu tianga design thar moi em le thazok si aron chop chuak chu makan ti in gu chuan chu an fak hle a shengran chuan shoning so design thar so abwat sai rureng ani ti ishat puyem awati nga sar boka shoning i chuan zana an boy pui thin thu le chumi wanga an mutlem em thu te soi ve bukin shengran nen chuan an la high five sui anin kara thu manlin ero chu anui ve thei reng lova tang shu ron ding chuakin thin rim zatin kha design kha
in ron submit ne na in ang reng reng hle nem ti in an design chu aron soi sel sui boka gu chuan a chuan chu tiang dan zam sa chu a omem ni aron ti ngal boka shengrona pa chuan ron khap bet vatin chu tiang tu del kil sa engma a om love an original design aya a that zok boka wangin pomani e ti in aron puang zuya tangshu chu a thin rimin a meng sen tan to gu chuan a chuan an design thar chu mipui hma a chuan a han soi fia ta a mipui te chuan ro pui an ti in hlu an ti a an ngai hlu em a mipui te ai ma in a tho pui te a saf te chuan an ngai hlu in gu chuan a chu an ngai sang le zwala tangshu le manlin ero an hmel a hlim thei meu lo company lama an let le nu chuan a staff te chuan chu thil ti tu chu chui chhuah ngei a thaloem ni boss ti in an rona gu chuan a chuan chui chhuah kher angai lo ne na kan changi mo chang lo emo ani tur ang chu ani zo vek to a chui chhuah kher angai lo ve ati tlata staff te chuan ati tu shat ve shim shim po a thalo mole ti in an lo hnial ve a ma se gu chuan a chuan sisa ni om takin kan company mi le sa po an lo ni theya an lo ni po in an lo ni lo ani po in tu po ni se ati tu chuan ka hne na midang te shat lovin ngai dam min dilin aron in soi fe emang ati tlata staff te chuan chu tianga moi tak maya an design alo siam dang lam chu gu chuan a chu an fakin moi an ti thu le tha an ti thu te an soi ve sap sapa gu chuan a chuan he thil awang hian zana rei tak tak thleng junction hi katana in pezo ema thei top cho in ani po in idea atho na sa ema angai dan le tha ati dan ti a ti danglam kan ni a tuntuma hi chuan junction hi faktla kani ka fak khop mai ti in junction chu an han fak ve liam liama shoni po chu alom ema a hnuka ul hial nge a company tanga an ho nu chuan shoning chu gu chuan a in lama alakal koya shoning chuan gu chuan a hne na chuan kha thil ti tu buk kha soi chuak le in sha chwa shim shim po tha iti velawem ni ti in azot nan le a gu chuan a chuan ati tu te chu sha chwa angai to hle nem ka she sa ringa lom ka shilang che he thil ti tu hi midang ni lovin manlin hi ani ati ta a shoning chuan makati ema sister manlin ne ti emo engtin nge ni thei ati hiala gu chuan a chuan a soita design kan buai pui la ya ra sur chunga dora ikal khan khati lai khan ra sur I lau zia te chu ka shil ve a manlin chuan khatiang hun sanga ra sur la ya tang to tan chuan ra sur lau po chu thil om reng ani chu ti in min changa building chunga itan thu kha staff ten tu ma hne na kan shil si lawa manlin chuan a lo sheveka ti chuan makati ema cctv footage ka thlir ta a chuta chuan kongkhar kal hnan tu chi kha manlini alo ni renga ti chuan khami hnu tang khan manlin hi arukin ka chik ruta renga design kan buai pui lai ti khan a ril ru a pe hlei thei me alawa a phone ripo engma shirawa ka shil chop nuwa va bia in lau thon mel zet le man mo em rengina oma zanria kan kil ho lai khan bathroom hang tura chuak chu a hnunga arukin ka zui chuak ta a ti chuan tangshu an po na alo ngak chu ni in tangshu hne na pen drive a pe lai ka hmuta ni midang hne na soi chuak kher po tul ka tilawa kan zawai kan shat po atul ka ti heklo ti hian keiman ka sia a ngai dam min dil du ani le alo kalanga ngai dam min dil mayang ti hme a tangshu le manlin ron langin cafe pakhata thin rim zetin an lo thu a tangshu chuan film khur lo tuk mai
eng tin nge khatiang khai ti the design top thak thleng om chil ro ka ti chikha iwa han film khur lo em ve ti in ashok shepa manlin chuan gu chuan aka hmanga ema hetiang thil ka ti hi ka in thiam thei hlol lo ni a top thak thleng a lom ka om ka thil ti hi ka in chhir ani alo ti ve boka tangshu chuan he thila hian thiam lo chantir tu ni se nang ai chuan keimah hian thiam lo ka changna sa fe zo kang alo ti ve boka an thin rim em boka manlin ero in thla shun na hlir in a khata a in thiam lova she omati em ve thung boka gu chuan a in tual ron langin an thorim na wangin ni thum chol an siam ve mang turin te chua atuma tuti lai chuan a in sira tang chuan manlin chuan a lo thlir renga a thil ti wanga in chhir le ril ro ha om lain gu chuan a hne chuan vakala a thil ti chu va in puana ngai dam dil atumani gu chuan a lampana kala tum lai tak chuan shioning gi chu gu chuan a bula aron thleng ve chia manlin chuan kal atum po chu a thut pha ta a shioning gi chu gu chuan a chuan ina lo omla kalo hruaiang che ka ti kha enga tinge iron kal le kher khera ti in kar chhunga chuan a kwa luta seat belt te chu a han shen tira chuti lai chuan manlin chuan a en ringa chutianga duat tak maya gu chuanan shioning gi a ompui lai chu manlin a hmu chuan a thik ema gu chuanan a duat em lai te chu a thlir ringa gu chuan a le shioning chu a pi le anu te hruain karin an tlan meka an in hlui tun hma a an lo chen thin na hmuna chuan a pi chu an hruai ve ta a tun hma a an lo chen na thin hmun ani wang chuan a pi in a han hmu le chu lo alom ema a hlima slai so gwangda room ani a ti in a koka a hlim em maya gu chuan a chuan in hlui hi shioning i min hril dan chuan nakina ala siam that tur thu min hrila chumi hunah chuan sota chengreng lo sawn helai hmuna nangmah ni in ngeah hian in let le ang ti in a han hrila shioning i pi chuan gu chuan a chu a lo hai tawh hei hi tungi ni a ti in a han zawt hle ha a shioning i nutei chuan hre tawh lo mi shioning i boss ani hi ti in a han hril nawn le a shioning i pi chuan boss shioning hi hmeichhe naupang ani a khawngah in tranpui ve hramang che a han ti le ri a gu chuan a chuan teh reng mai ka pui dawn chiang lutuk ti in a lo chhang ve a an room awmna thin te chu kawkin an han thlir kual vela shioning i chu a pi nen luiah thu in a pi chuan i tet lai chuan kutah khuan i chenga i tla palang tih ka hlau ema ka ko chi a i ngai thla duh bawk si lova ti in an tet lai te chu a han sawi chhuaka gu chuan a le anu te chu a chhaka leiah chuan dingin shioning i nutei chuan gu chuan a hnenah chuan shioning hi i duh tak zetem ti in a zawta gu chuan a chuan aw duh tak zete ti a chhangin a nutei chuan shioning hi nula ho lam tak mai ani a anun hi a ho ema ama erawh chu a puitling em thunga theih tawp chhuah in hna thoka part time in hna a thawk reng boka theih tawp chhuah in chhungkua a en kola a thawh rim zia hi ka hriat pui ani mahse ala naupanga ala a em ania i hriat thiam hle pawh a ngai dawn ania ti in a han hril ve a hrengrana office lam a rawn lang ve leh thunga tangshu kovin tangshu chu a rawn luta hrengrana secretary chuan tangshu hnenah chuan directorin in tih siak kan buat sai chung changah khan gu chuan a design leh rimu te design chu in an em awangin khami chung chang kha sawi fe a chui chiang turin a duh che a chumi chung changah chuan biak che a duh a ti in a lo hrila
secretary ina chua san no chuan shengrana pa chuan tangshu chu kowin shimu company chu company ding thar la no pang tak ani thu soin chu tianga design ro pui tak an lo siam chuak thei chu mak ati thu le chui chuak ngei tura adu thu ashila ma se tangshu chuan tunlai vela na an nga ema wanga chu tiang thil dang boy pui kher angai lo thu chu soin shengrana pa chuan tangshu chu a hauta a inung lama iloten om hle mai I thil ti hi mual pho thlak taka tlom na ni I tlom chiang hle mai ti in a hauta shpa tangshu chuan kati palutu director hetiang thili voi khat ma khati le to lawang a thleng nun to ngai lawang ti in ngai dam adil ngal chung chunga tangshu chu ril ro ha em in a ruma alawin dom renga chuti lai chuan shengrana pa secretary aron luta directorin CEO a hlan kai atumna chekha a thul le a department danga administration department a manager turin ada ta jok che a hei hi heta hian isain anga ya ti in file aron pe a tangshu chuan file la lekha chu han en chuan administration department a manager tura a hla son na lekha alo ni a du lo zet le lom lo zetin ming chu a han sign ta a secretary a chua hnu chuan tangshu chu ain ngei to a thin rim lu tuk chu do kana file om sa te chu a pai dar chu ai ha manlin ron langin gu chuan an aron kola manlin chu officer ron kal ngal turin aron shila manlin chu athina phute dup dup ngala alaw thong em ngala rang takin office a chona vakala gu chuan alo thu sa ring to a avaluta thut mun te han rem fel nu chuan gu chuan a chuan kalo ngak ring to che a ni engi mo zat lai chu kangai chang che a ma sei ron kal si lova tuna hian inthian fai turin ka kota che ni atia manlin chuan intishelo der thlatin eng inthen fai mo eng thil nge ni ti in han zot fi a gu chuan a chuan ka ring em thin che a tun ma tangin ka tho puile ka thian thaber anga kangai thin che a kalo hre chiang mia lo che ni ti hi tuna hian ka hre chuak ta ni in chung chi pa jongshioning i laka ithil ti teka ilaka hian ril ru chia aput ngai lo kha engtin nge hetiang thil li iti thei zo chumi hnuwa ka design tangshu hne na I perule to boka rang takin athar inbuat saile ngal wat lawila chuan nang hian keima le ka company iti chhedona ni hi atita a manlin chu azak ema hoipo hoi chuak ngap to lo akun ring ringot maya gu chuan a chuan he ithil ti hi achan min shil ro te in azot ngal boka manlin chuan thil dang soi lovin kati pal lutuk chance dang min pele sham ro ti in adila gu chuan a chuan ka hne na in puangin ngai dam min dil la chuan ka ngai da mang chi ti in ka in ngai to a ma se tu na chuan a thei to lo kalo ngak char char che a in puan tum lovin thu bo char chari tuma tu na chuan ngai dam na om to lowang ati mya boka manlin chuan kumruk chu itan kalo thok to a enga tinge ithin lung ka hne ve thei mya lo enga tinge ithin lung min pek ve thei mya lo jongshioning ilaka ol samte in ithin lungi hlana ma se ke itana hun re tak lo thok to tu laka hian iril ru tlem te po ipe ve thei le nem ti ina changa enga tinge kalaka hian iril ru ipek ve thei lo ti ina zot nal boka gu chuan a chuan chu thu chang tur che chu kani hau lo su manlin in pek fel la ibung ra zong zong hi khung vek la in mu to lo ang ti in a chua san ta ngal maka